Awle, tuinung lui chhungkua te, in zavaiin a rawn kan bawl tho leh Isua Krista hmingin chibai kan han buk leh a che u. Tun tumah hian Krista lo kal lehna ropui tih hmangin Pathian thu kan sawi hoin kan ngaithla ho dawn a ni. A hmasain kan innghahna tur Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Tita bung hnih chang 12 leh 13. Beiseina lawmawm, kan Pathian ropui tak, Chhandamtu Isua Krista ropuina inlarna chu nghakin, Pathian ngaihsak lohna leh khawvel chakna te bansanin, tunlai khawvelah hian insum leh fel tak leh Pathian ngaihsakin kan awm tur a ni tih min zirtir a. Lalpan a thu kan chhiar tak te a tharin kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pastor Pearson-a chu an ti. Pastor-a ordain a nih hlim khan khawpui chhunga kohhran lian tak mai enkawltu pastor-in a hnenah thusawi turin, an biakinah thusawi turin a sawm a. A phur hle mai a, nasa takin a inbuatsaih a, mipui tam tak thalai rual hma thusawi turin a inngai a. Tichuan a sawi tum pawh Lal Isua Krista lo kal lehna hi a ni. Tichuan biakinn a va thleng a, sawi turin a han ko ta a. A rawn ding chhuak phat a, a zir ang leh a inbuatsaih ang chiah mai chuanin thu hma engmah ka sawi lo vang a, Bible chang thupuan ami kha ka sawi nghal pawp mai ang a ti a. Lehkhabu te an rem kual a, an hawi kual a tichuan an hawi kual zawh hnu chuan a zir ang chiah leh a inbuatsaih ang chiah chuanin thupuan bung 22 ami kha a sawi chhuak ta a ni. Chu chu eng nge? Ngai teh u, ka lo kal thuai dawn e, a han ti a. A zirlai ang leh inbuatsaih lai ang khan nung tawk lo in a hre ta tlat mai a, a duhthawh deuh chuan vawi hnihna, Ngai teh u, ka lo kal thuai dawn e, an ti leh a. Mahse la nung tawk lo ti leh a, Ngai teh u, ka lo kal thuai dawn e, tih pah chuanin pulpit chu a chum ta a. Tichuan pulpit chu a chim thla ta an ti. Amah chawp chuan an tla thla ta a, pulpit chuan a tlar hma awm te a va delh a, tlar hma awm te chu an tlu a, an hnung te an delh zel an delh zel a, an delh a, an tlu fai vek mai an ti. Biakna inkhawm khami tlara awm te chu. Tichuan Pearson-a inthiam lo lutuk chuan a Bible chu la a beng a, tihfai pah chuan Sorry, sorry lutuk a ni. Ka thiam loh liau liau a ni, a ti chul mai a. Chutah an upa pakhat chu rawn ding chhuak an ti, Pastor, i thiam loh a ni lo ve, keimahni thiam loh zawk a ni. A chhan chu vawi thum ngawt mai ka lo kal thuai dawn e ti a, i sawi ve mai mai emaw kan ti a, kan hre reng a mahse, tiang tak tak a i lo kal nghal hi kan lo ring hauh lo va, ring ila chuanin lo inbuatsaih tur kan ni a, lo kian tur che kan ni zawk a. I sawi ve mai mawi maw kan ti, i lo kal ta tak tak mai sia, keimahni thiam loh zawk a ni e, an ti a, an nui dar dar e, an ti a ni. Awle, hetiang deuh hlek hianin Isua Krista lo kal lehna hi ringtute ka inngahna lian ber mai, Isua kan rin chhan pawh a ni a. Mahse vawinia zawhna pawimawh tak mai chu Isua Krista lo kal lehna hi kan ring tak tak em tih hi a ni. Kan ring tak takin tin a lo kal hnaih tawh zia te hi kan sawi uar em em a, kan sawi uar ang tak tak hian kan ring hnai tak takin tih hi zawhna pawimawh tak a ni. Ring tak tak ni ila ti hian kan awm mai mai dawn em ni tih hi kan nun pumpui a nghawng dawn lawm ni tih hi a ni tlat mai ni. Unaute u, USA ah chuan mipui 80% te khuan Lal Isua Krista a hring a hrana a lo kal hi an ring tawh lo an ti. Zirchianna chuan a then chuan kan nu, kan pa, kan pi, kan pu atanga a lo kal dawn, a lo kal dawn an tih hi vawiinah engkim a pangngai in a awm a, ni a chhuahna a chhuak a, a tla leh a, engmah thil danglam a awm lo, insawi thaihna mai a ni, inbumna mai a ni an ti a. A then chuan thlaravin a lo kal tawh an ti bawk a. A hring a hran a lo kal a ngai lo, ka thinlung chhungah a lo thleng tawh, a lo kal tawh an ti a. A then chuan Mizorama mi thenkhat te ang bawkin. Kum sang ro kan rel mek a ni ti tawk te pawh an awm bawk a, 180% te chuan a hring a hrana a lo kal hi an ring tawh lo an ti a ni. Mahse unaute vawineih hian kan ring emaw kan ring lo emaw Pathian hian a lo kal hi a thulh dawn lo reng reng engvangin maw? Kan Holy Bible pumpuiah hian a lo kal leh dan tur leh a lo kal lehna thutiam leh a lo kal lehna hlawkna hrang hrang vawi sang kha zanga chuang a awm a ni. Vawi khat a sawi pawh thulh ngai lo ah chuan vawi sang kha zanga chuang a sawi hi a thulh dawn lo reng reng a ni. No hun lai khan Pathianin Noa hnenah, Nova lawng tu rawh, khawvel miten sual em mai, tui ka ti let anga ka ti boral vek dawn a ti a, vawi khat chiah a sawi. Maw? Mahse, mipuite khan an ring lo a ni, an awi lo em em e, ruah pawl a sur ngai hlei lo an ti a. Mahse Pathian khan in lova, mipuite hian an awi si lova, an inbuatsaih bawk si lova, vawikhat lo sawi tawh mah ila ka chhul leh mai ang a ti lo reng reng. An ring emaw, ring lo emaw, vawikhat a sawi tawh, vawikhat a tiam tawh thu hi Pathianin a sut leh ngai lo. A awi lo leh ring lo te chu a rawn nang cheng a, an boral a ni mai a ni. An awi lo em ei, an ring lo em ei tiin a thul leh mai mai lo. Mihring te awi leh awi lova a innghat lo Pathian thu tiam hi unaute u, Krista lo kal leh nei, kan ring emaw, ring lo emaw, a lo kal ngei ngei dawn tih a chiang em em a ni. Engvangin maw? Amah ngeiin a sawi alawm. Johana bung 14 chang hnih chang thumah chuan, Ka pa ina awmna tam tak a awm a, A awm loh chuan ka hrilh tawh tur chu a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. Tin, in tan hmun siama kan kal chuan ka lo kir leh ang a, ka hnenah ka la ang che u. Ka awmna pawh nangni pawh in awm ve theih nan amah ngei a dam lai khan a chah a ni, a sawi a ni, a tiam a ni. Tin, thupuan Bible bung tawp ber bung 22 pawh hian vawi thum ngawt mai unaute u. A lo kal thur hi a rawn sawi nawn a ni. Vana lawm tawh hnuah a rawn sawi nawn awn awn a ni. Thupuan bung 22 chang sarih chuan, Ngai teh ka lo kal thuai dawn e, he lehkhabu hrilh lawkna pawm apiang te chu an eng a thawl e, a ti. Hallelujah! Thupuan bung 22 chang 12 ah pawh, Ngai teh ka lo kal thuai dawn e, mitin an thil tih ang zel rel turin ka lawmman ka hnenah awm, a ti. Thupuan bung 22 chang 20 pawh he thu hriattirtu hian a ni ka lo kal thuai dawn e, ka lo kal dawn ti satliah lovin a lo kal hnaih tur zia leh a lo kal thuai tur thu vawi thum ngawt mai sawiin he kan Holy Bible pumpui khar a ni tlat mai. Chuvain unaute u, kan ring emaw, ring lo emaw, kan inbuatsaih emaw, buatsaih lo emaw, Lalpa Isua Krista hi a lo kal leh ngei dawn, a lo kal thuai dawn tih hi kan Bible hian min hrilh a ni. Pahnihna chuan a vang tirhkohte ngeiin an puang. Tirhkohte bung khat chang sawm pakhatah chuanin, He Isua in hnen ata vana hruai chho awm hi, vana chho in hmu ang bawk hianin amah ngei hi a lo kal leh ang. Vana hruai chho a nih lai khan Vantirhkoten chu thu chu an puang a ni. Vantirhkote ngeiin an puang. Thuthlung hlui zawng ei zawng zawng te pawh khan an lo hrilh lawk a ni. Adama atanga chhuan sarina Enoka chuan a hun lai number a sawi tam theih ber 10,000 sawi langin Juda chang 15 khan Lalpa chu mi thianghlim 10,000 te nen a lo kal dawn a ti. Van ropui em. Lal Davida ngei pawhin engtin nge a lo sawi? Psalm 50 chang thum chang liah chuan, Kan Pathian chu a lo kal anga a ngawi reng lo vang. A hma lamah chuan mei a kang hluah hluah anga a velah chuan thlipui nasa tak a tleng a. A mite rorel theihna turin chung lam vang te khi a ko vang, a ti. Zawlnei sai pawn engtin nge lo tih? Chu mi ni ah chuan ngai teh u, hei hi kan Pathian a nih hi, ani hi kan nghak reng a, tichuan min chhandam ang. Hei kan Lalpa a nih hi, ani kan nghak reng a, a chhandamna chuan kan hlimin kan lawm ang, tiin Isai bung 25 chang kuah a lo sawi a ni. Zawlnei thianghlim Daniel ngei pawh chuan engtin nge a tih le? Bung 12 chang khat chang hliah khan. Chu mi hunah chuan i mipui fate tan thintu, hotu ropui tak Mikaela chu a ding a. Tin buaina hun hnam awm tir ata chumi hun thleng pawh lo awm ngai reng reng lo chu a lo awm ang a. Tin chumi hunah chuan i mite chhan chhuak chhan chhuahin an awm ang. Tin mi lehkhabua hming chuang apiang te chu tin an zinga mi tam tak leh vaivuta muhil tawh te chu an lo thang har ang a, thenkhat chu chatuan nunna, thenkhat chu chatuan hmuhsitna a lo ti a ni. Chuvang unautu kan Holy Bible pumpuiah hian vawi sangkhat zanga chuang zet mai Lal Isua Krista lo kal tur thu hi a sawi avangin kan ring emaw ring lo emaw, kan awi emaw awi lo emaw a lo kal ngei dawn. A lo kal ngei dawn ni satlehin a lo kal thuai dawn. Chu ni ropui tak lo thleng tur atan chuan i inpeih tawh em tih hi a pawimawh ta a ni. Kan Lalpa chuan ka lo kal thuai dawn e ti. Ka lo kal thuai dawn e tiin Lalpan hnam tin a hrilh. Lo inpeih ru hnam zetin reng teh u, a lo kal ni tur a hnai ta. Aw, chatuan tlang chhip atang khian ka lo kal leh ngei dawn e ti. Kan tin an lawm hla nen hmuak se, Hosana ti a au rualin a van lunglen thlak em. Unautu Lal Isua Krista lo kal lehna hian ka lung a ti leng em em mai a. Ka pian thar hlim khan ka tuipui ber chu Lal Isua Krista lo kal lehna hi a ni. Sangkhat zaria, sangkhat zakua, 83 kum khan ram hlat tak tuipui ralah tleirawl te mai kal a ni a, Bible school kal turin ka kal a, Bible zir turin. A hla em em mai a, ka la naupang bawk sia, ka lung a leng em em mai. Ka nu ka pa leh ka u leh nau leh ka thian tha te ka ngai em em mai. Haw dawn ila haw ngaihna awm bawk si lo a, haw kawng pawh ka hre lo va ni. Thingtlang pa mawl ve tak kha ka ni a. Kan khaw lam kawk dawn pawh ila kawh ngaihna reng reng ka hre lo, ka bo mawp mai. Chutiang khawpa bo chu ka ni a, mahse ka lung a leng em em mai a. Zan khat chu kan mut vek tawh hnuah ka lung leng lutuk chu tuar lo chuan ka hostel atang chuan ka zuang chhuak ta a. Field zawlah chuan ka kal ta a, van lam kan hawi a, van lama chhum var leh but but mai chu kan hlir chuan ka lung a leng lutuk a, Lal Isua Krista i lo kal thuai thuai se ka ti a. U leh nau, nu leh pa te nena lungleng khawhar reng a i awm kha hrehawm ka ti a, inthenawm tawh lohna hmun, Lal Isua lo kalna thleng famkim tur chu ka thlir a, ka lung a leng em em mai a. Van lam chu ka hruai chung chhum dum, chhum var a insu leh but but mai chu Krista lo kalna turin ka han suang tuah, chutih lai chuan hla pakhat ka thinlung a lo lang ta, Aw ka nghakhlel ka chhandamtu, i hmel eng lo lan hun tur chu. Kan sa te nen van a ngil te nena i lo kal hun tur chu ka van nghak hlel em tih hla kha ka sa ka tap zuih zuih mai ni ka lung a leng em em mai ni. Unautu hei Isua Krista lo kal em hian sin ringtu hmasa zawng zawng te zawl nei zawng zawng tena hari pang lo sawi an lung ti leng em em thin tu chu ni. Pathian mifel zawpa ngei pawh kha A sualna vang ni miah lova Setana sawisakna tuar a, a fate zawng zawng ni khat thil thu an boral vek a. Chu a chhapah ama taksa ngei chu ke atanga lu thleng zak mai hnim lai awm reng reng lovin a sawisa pan hnai la uih tuam uih hluam hluamin a sawisa a. A tin te chu pawh chu puam vek tawh a, a thak bawk sia, inhiah nan pawh a kut pawh hmang thei tawh lo va. Lampei a la ti, Lampei chu enge lei bel keh chhia, khami hriam kha la a inhiak tak. A chhiahhlawh te pawh chuan an ngaihsak tawh lo, a thi dawn tho tho an ti aniang, engtin nge Zopa chuan a tih, ka chhiahhlawh te pawh kam thlum in ka ngen tur e lo ni ta a ti. A hmangaih em em, a harsat mang an lai ber pawh thlamuantu tur a nupui ngei pawh chuan a ning tawh a nia nge? Engatinge khati awm reng i Pathian sawichhia thi tawh ta che? a ti van rapthlak em. Chutianga taksa leh rilru lamah sawisak a nih lai chuan unaute u Zopa chu a khuahar em em mai a. Hrehawm a ti em em mai a, taksa mai ni lo, rilru lamah phatsan a ni a. A chhiahhlawh ta tak ngial pawh a be ei thei tawh lo va, a hmangaih ber, a nupui ber pawh chuan thi mai tawh rawh, Pathian sawi chuan thi tawh mai rawh a ti a ni. Awle chutiang khawpa lungngaia mangang tak mai a awm lai chuan Jopa chuan Engvai nge khatiang harsa hlawm kha a tawr chhuah theih kan tih chuan unaute u, Isua Krista lo kal hun kha a lo thlir a ni. A thu leh a chanchin zawng zawng a sual vanga tuar a nih loh zia te kha thu hretu a duh a, ziak nei se, chhinchhiah ni se a ti. A thian pathumte lah chuan i sual vang a ni an ti a, hmin an tum a. A ni tan chuan a hlawm em em mai a ni. A sual em em na indap a hre mai thei rih si lo, a mang ang em em mai a. Thlamuantu tawrh hrehawm in ni e a ti hial a ni. Chutah chuan a chanchin chu lungpuia te ziak se, chuang se la tih a duh em em mai a. Chutah hei hi a sawi chhuak ta a ni. Jopa bung sawmpakua chang 23 ah chuan, Aw, ka thu te chu ziak ni teh se la, Lehkhabu te chuang teh sela aw, ziahna thir leh suanin lungpuia kumkhua tan ziak ni teh sela aw. Ka kantu chu a nung tih ka hre sia, nakinah chuan lehhen a lo ding ang a, ka vun hi tihchhia ta awm hnuin ka tisain Pathian ka la hmu ang, keimah tan ngei ka la hmu ang a, ka mitin a la thlir ang, midang ni lovin a ti. Hallelujah! Hallelujah! A van ropui em! Taksa leh rilru a thlarau sawisak a ni a, hreawm tam tak a tuar lai khan a inngahna ber chu Lal Isua Krista lo kal hun a thlir a ni. Ka tlantu chu a nung tih ka hria a ni. Nakinah chuan lehhel lo la ding leh ang a, ka vun hi tihchhiat a awm vek hnuah ka tisa ngeiin ka la hmu ang a, keimah tan ngei a lo kal dawn a, ka mit ngeiin ka la hmu ang a ti. Hallelujah! A van ropui em! A van ropui em! Unaute u, rinna kan pa Abrahama ngei pawh kha Ur khua atanga ko chhuah nih kha chuan maw thutiam ropui tak tak nena ko chhuah nih a phur em em a. Ram tha khawizu leh hnute tui luanna ram ka peng cheng a, i thla atangin hnam tin tithawvengtu a lo chhuak anga hnam tam tak te pa an ti ang che tih thutiam pathum pawimawh tak tak delh kilh neiin Pathianin a ko chhuak a ni. Mahse han kal ta cheng a le, Khawizu leh Hnututui luanna ram a tih ah chuan i ṭam rapthlak tak mai tlak bakah mi ram vek a lo ni. Hit ho te, Jebus ho te, Amor ho te ram vek a lo ni a, ka ram tih tur reng reng a nei ta lo. Ram tiamah chuan khualzin mi, vakvai mi ang maiin chhuak rawh tih theih reng dinhmunah a awm ta. Unautu ka ram tia a sawi theih awm chung chu maw dam chung kha Makpela puk a nupui vuina tura a lei a ram tereuh te chiah kha khawvela ka ram a tih theih awm chhun a ni. Chutianga awm chu hreawm a ti em em mai a. A zochanpui tur i sak te nen chuan vakvain mi ramah chuanin Buk te keiin ka ram tih tur reng reng nei lo a hnawh chhuah thei reng dinhmun awm ka khawhar thlak a tia hrehawm thlak a tia chu chuan khawi nge thlir khua lungphum te nei mi chu thlir reng a ti Hebrai ziaktu chuan khua lungphum te nei mi chu thlir reng a Pathian rel bawl leh siam khua lungphum te nei mi chu Abrahama chuan a thlir reng a a inngahna a ni a ti Hallelujah! He khawvelah refugee ang mai a mi ramah chhuak rawh tih thei reng mai dinhmun a awm kha hrehawm a ti em em a, khaw hmun nghet a duh a ni. Unau te u, in kan sak chuan lungphum kan siam thin. Mahse khua din dawn hian a khaw pumpui lungphum siam hi a awm ngai lo reng reng a ni. Mahse Abrahama chuan Pathian relbawl leh siam, Krista zara a chan tur khua lungphum te nei mi chu a lo thlir reng a nei chu a van ropui em, chu chu a inngahna awm chhun a ni. Hetiang chiah hian unaute u, Ringtu hmasa te pawh khan rawng tih duh dahna karah, sakawlh tih duh dahna karah hrehawm tam tak tuarin thisen tam tak chhuak a thah an ni a, sakawlh te nen te insual tir a ni a, rawng hun lai khan hrehawm an ti em em a. A ual au tak pawn an awm ho ngam tawh lo, inkhawm ngam tawh lo va, an biru a khamah te, tlangah te, ramhnuai te an biruknaah khan Unaute u, an inthlamuanna ber chu maw Krista lo kal lehna kha a ni. Heta Olive tlang aṭin Lal Isua Krista vanah hruai chhawm lai chu an thlir reng a, an hotupa berin vanah chuan a kal chhohsan lai khan lungngai leh khawhar taka an thlir leng lai chuan Vantirhkoh ten rawn lang a, Nangni Galili mite eng a tinge te in rin reng ni? He Isua in hmuai hi amah ngei hi a lo kal leh dun a ni tih an puan khan an thla ti muang em em mai a. An dam chhung ngei a lo kal tur an ngaih avang khan harsatna hrehawmna karah pawh an inhnemna ber chu Krista lo kal leh dawn tih kha a ni. Khawi lo ah a inhmu a, unaute u an sawi hmasak ber chu maw? Keini chuan ka inhmuh hmasak ber hian i dam maw tiin ka inchibai thin tawh o. Anni chuan i dam maw tiin an sawi hmasa ber lo. An sawi hmasak ber chu maw, Maranatha! The Lord is coming! Lalpa lo kal thuai dawn, rinawm takin awm ang u aw, a lo kal tep tawh nia tih kha an inthlamuanna leh an inngahna ber a ni unaute u. Maranatha! an ti a nih chu. A van ropui em! A van ropui em! Beiseina lawmawm Lal Isua Krista lo kal nei ringtuten an inngahna ber, an rinchhan ber, an inngahna ber a ni unaute u. Hmangaihzawna ngei pawh Lal Isua Krista avang leh a thu avangin tang niin Patmos thliar karah khawhar takin a awm. An hawi vel thin a, a thian tha, a rawngbawlpuite zawng zawng an thi zo vek tawh. Khuhar em em an awm. An hawi vel thin a, a mit tlin tawk chu tui vek, tui hlir mai, tui fin riat chauh lo chu hmuh tur a awm lo, tlang leh mual reng reng a awm lo, a ning em em mai a. Chutia khawhar taka awm lai chuan a rawn a bawlsak Lal Isua Krista chu Pathian chawlhni thianghlim dik takah chuan a rawn inlar ta a nih chu. Inlarna zawnga inlana ropui ber. Sual awm tir atanga chatuan hawh tlang inlarna thupuan kan tih chu an pe chhuak ta a ni Lal Isua chuan. Chutiang in lan hmuh tirtu chuan a tawpah chuan he in thuhriat tirtu a hi ka lo kal thuai dawn e an ti mai chu. Johana chuan rang lutukin Amen! Lo kal ta che, Lalpa Isu! tiin a chhang a ni. A nghak hlel lutuk. Tichuan chu thupuan bu kan tih chu a han ziak ta, in lana hmuh chu an ziak ta le. Lei thar leh van thar an ziak ta bung 21 ah chuan engtinge tih le? Khata ziah hmasak berah chuan maw lei thar leh van thar chu van atang lo thla a, chutah chuan tui finriat reng reng ka hmu lo a ti. Hallelujah! Hallelujah! Unaute u, hmangaihtu leh hmangaihte dar daidam thiantu tui finriat zaupui pui mai, a mit tlin tawk a hmuh thin ka ning lutuk a, lei thar leh van thar an awm tur zia a zia chhuahna a zia hmasak ber chu maw, chutah chuan tui finriat reng reng ka hmu lo a ti. Aw, a van lunglen thlak em unau te u. Hmangaihtu leh hmangaihte then thintu tlang lian pui pui te, tui finriat zau pui pui te chu hmunah chuan a awm tawh lo ang a, hmangaihtu leh hmangaihte chatuan chatuan in then ngai tawh lo turin Lalpa min suih khawm dawn a ni. Hallelujah! Chu hun chu hmangaihzawn hian a lo thlir a ni. Unautu, a van nghahhlelh awm tehlul em ti rawh u. Zawlei Daniela chuan engtinge tih chutih hunah chuan khawilal awm ngai reng reng lo awm pawm leh tawh reng reng lo tur khawpa buaina rapthlak tak Pathian mite chungah a lo thleng dawn a ti. Krista lo kal dawn hnaih tak zet zetah chuanin sakawlh leh hnungzuitute chuanin Pathian mi chu thah tumin an um ang a, a then chu puka te, ramhnuai pilril lah te an tlan ang a, Pathian mite chuanin An birukna ngaw atang te, an tlanchhiatna tlang atang te chuan hmun fianrial atang chuan Pathian humhimna an dil ang a. Chutia Pathian miten mangang leh thlabar tak maia chhanchhuahna dila an tawngtai lai chuan a mite chhanchhuak turin Pathian chu a awm hmun atangin a rawn chuang chhuak tawh dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! A van ropui dawn em, unaute u! Engtinge zawlnei chuan a sawi le? Thil siam tinreng mai te pawh chu an awm dan pangngai chu an kalsan zo ta niin a lang a. Lui luang lai te pawh chuan chawl tawng a, chhum thim chham mup mup mai te chu a insu let but but ang a, van so bulh bulh karah chuan hmun pakhat a ropui a sawi hlei thei lo hmun atang chuan Pathian aw chu Tui tam tak ri ang mai a lo ri chhuak ang a, a kim ta a ti dawn a ni. Hallelujah! Chu aw chuan lei leh van chu a nghawr nghing ang a, leia mihring awm a chin la awm ngai reng reng lo, lirnghing, lirnghing ropui tak, rapthlak tak mai chu a lo thleng dawn a ni. Inlarna hmutu chuan engtin nge sawi le? Habakkuk-a bung thum, chang thumah khan ti hian a lo sawi a ni. Aw, Teman ram atangin Pathian a lo kal a, mi thianghlim chu Paran tlang atangin a ropui nen vamte khi a tuam a, a fakna in lei a khat a, a tletzia chu eng ang mai a ni a, a kut atangin eng zam a lo chhuak a, chutah chuan a thil tih theihna in thupin a awm. Hripui chu a hma tawn a atang ang a, a hnungah chuan ṭek a tla rum rum ang a. A ding a, lei chu a ti nghir dur dur ang a, a hawi vel a, hnam te chu an thlabar ta. Tlang hlum te chu a ti darh a, kum khawmual te pawh an kim ki ta, a kawng te chu chatuan atan a ni a ti. Hallelujah! Hallelujah! Unautu Pathian Lalthupa ropui tak atang chuan a lo eng tlang puat puat tawh ang a, luang thli chhem ang maiin tlang te chu a nghing suau suau tawh ang a, lungpui lian tak tak chu kil tinah a per darh uai uai tawh dawn a, thli chhe tleh tur ang mai hianin a rum hian a rum vawng vawng tawh mai dawn, khawvel hi Krista lo kal leh nei a tuar dawn lo, khawvel hian engtinge ti ramhuai Sual lo kal tur ang mai hianin thlipui chu a tleng a, a chiau vawng vawng tawh mai dawn a ni. Zawlne Isai chuan engtin nge lo sawi? Bung 24 chang 19 chuan ti hian a lo sawi a ni. Lei hi ke chhe vek a, lei hi a tih tir in a awm zo ta. Lei hi nasa takin a nghing a, lei hi zurui mi ang maiin a pai hlawk hlawk ang a, bawkte sawi angin a sawi luai luai ang a, An bawhchhiatna chu an chunga rit takin a awm ang, tichuan a tluang a, a tho leh ngai tawh lo vang, a ti. A van rapthlak dawn em, unaute u? Chutiang khawpa ri rum rum leh ṭek tla rum rum karah chuan van aṭang chuan Pathian aw chuan Isua Krista lo kal leh ni leh dar chu a rawn puang a, a mite hnenah chatuan thuthlung a rawn pe tawh dawn a ni. Hallelujah! Khawpui ri ring ber ber ai ring zawkin chunga thusawi te chuan leilung chu a fan chhuak tawh ang a, Pathian mi te chuan chunglam en rengin thlir rengin an ngaithla a, an hmel te chu a ropuina chuan a rawn chhun eng ang a, Sinai tlanga Mosia hmel aia eng zawk leh ropui zawk chuan Pathian mi te mangang tak leh beidawng tak mai lo thlirtute hmel chu a rawn en ta. Reilote hnuah chuan a ti in lana hmutu chuan khawchhak lam atangin chhawmdum te reuh te kutum tiat lek hi a lo lang ang a, chu chu chhandamtu hualtu chhum a ni. Mahse, hlat takah chuan thim takin a hliah. Mahse, Pathian mite chuan hei Pathian fate chhinchhiahna a ni tih an hrethiam ang a. Tichuan, lei a rawn hnaih deuh deuh a, a rawn hnaih deuh deuh lai chuanin Ringtute chuan mi thiam chu an thlir reng a, a lo eng tial tial, a ropui zual tial tial a. Chuan van chhung ropui tak mai a lo ni ta. Chuta tang chuan hnehtu ropui tak niin Lal Isua Krista chu a lo chuang chhuak dawn tawh a ni. Hallelujah! Hallelujah! Tunah zet chuan mualphona leh chungpikna no kha in tur a, lungngaihna nei mi a ni tawh dawn lo. Lei leh van hnehtu niin mitthi te leh minungte rorel turin a lo kal tawh dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! Sam ziaktu chuan engtinge a lo sawi? Unautu, Sam sawmngana khan tuna kan chhiar tak kha kan chhiar leh teh ang. Engtinge tih le? Kan Pathian chu a lo kal anga a ngawi reng lo vang. A hma lamah chuan mei a kang hluah hluah anga, a velah chuan thlipui nasa tak a tleh bawk anga, a mite ro a rel theihna turin chunglam van leh lei hi a ko tawh dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! A van ropui dawn em, unaute u! Leikhur hlawk hlawk leh kawl phe zawr zawr leh khawpui ri dur dur kar atang chuan Pathian Fapa aw chuan mi thianghlim muhil tawhna chu a rawn kai harh dawn ta a ni. Mi felte chuan an en reng a, van lama Isua Krista chuan a ban a pharh ta, kawl kil li chu a kawk kual a, Har rawh u, har rawh u, har rawh u, har rawh u, nangni vaivut a awm teh u, har rawh u, a ti ve leh. Chu aw hria piang te chu an zalna pial lei thuah riak hnuai atang chuanin thihna chelh hlen rual loin vang taksa changin an rawn thawk dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! A van ropui dawn em, unaute u! A van ropui dawn e. Tichuan nungdam la awm reng Pathian mi thianghlim te chu mit khap kar lo ah tih danglam an ni ang a. Tichuan nungdam lo la awm reng te leh thlan atanga kaihthawh tak te chuan engtin nge an tih le? Hei hi kan Pathian a ni. Ani kan nghak reng a, hei kan Lalpa a ni, ani kan nghak reng a, a chhandamna chu kan hlimin kan lawm ang tih an au rual thup thup mai nga. Tichuan thihna kut vawt tak mai tuar a, thlan a lo awm tawh kaihthawh te leh. Nungdam a awm tih danglam te nen chuan van chhum chungah Lal Isua Krista hmuak turin hlim tak mai hruai chhawk an ni ang a, chatuan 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 pua inthen leh ngai tawh reng reng lo turin suihkhawm an ni tawh dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! A van hlimawm dawn em unaute u! Chutia Pathian miten hei kan Pathian a ni. Hei kan Lalpa nih a chhandamnak cun kan hlim in kan lawm ang tiah hlim tak men Lal Isua Krista muak tur a chhum zingah lakchawn nih lai chuan misual thu awi duh reng reng lo. Hun ṭha a pek a pek a pek pawh chak lo na sim duh lo a nunpui tlat mai tu te leh Sakawlh leh hnung zuitute Pathian mite duh tawk tawk lo sawisatute chuan Pathian lo thut phah atanga Lal Isua Krista beram no hmel an hmuh chuan an hlau a, an khur ta, an en ngam ta lo. Aw, tlang te u min delh ula, lung te u min delh ru, engtin nge Pathian Fapa hmel lakah tu nge ding thei ang le? tiin tlang leh lung leh thingkung te hnenah tanpui an dil ang a. Min hliak hu teu an ti dawn a ni. A van thla bar dawn em? A van rap thlak dawn em? Hun tha a pek lai a, sim rawh aw bawihte, sim hram rawh aw tia nu leh pa ten mittui nen an sawm lai a, sim duh thlawt lo te. Pathian thu tak an hrilh an hrilh lai pawh a thu tak ai a tam zawk lo thlang tawh te chuan a tlai lutuk hnuah an piang thar veng a, mahse sawt tawh dawn lo a ni. Aw tlang leh lungte u min delh ula, min hliak hu ro khai. Pathian Fapa hma hian tunge ding ngam ang le ti hlau leh kur chu an hmuak ve thung dawn a ni. Tichuan, Lal Isua Krista lo kalna eng ropui tak mai chuan chu amah ring duh miah lo te chu a zu chhun tluang a, an vaiin an thiam a, lei chu ruak leh chhiain hnutchhiah a ni ang a. Tichuan, Pathian mite chuan van lam panin Van kawngkhar an lut ang a, chutah chuan Lal Isua Krista chuan, Ka Pa vo bik te u lo kal ula, leilung pian hma in tan ruat lawk, in ram chu chang tawh ro le, tiin Lal Isua chuan van kawngkhar chu an hawng ang a, chu Jerusalem ah chuan a lawm lut dawn a ni. Aw, a van hlimawm dawn em, a van hlimawm dawn em, unau te u, chutah chuan rei tak thin a kut vawt tak mai avanga kan then tak. Ka nu, ka pa, min awmpui rih ta che tia mittui tla a ka nau vawt vawt kan nu, kan pa te, kan fanu, kan fapa te, kan pasal, kan nupui te leh kan thian tha te leh kan u leh nau tam tak kal ta te nen chuan inthen reng reng hlau tawh lovin hnehna Tum kar chuan chatuan chatuan inthen leh ngai tawh lo turin Lalpan min suikhawm tawh dawn a ni. Aw, a van hlimawm dawn em! Sual vanga ṭahna zawng zawng a bo tawh ang a, he corona hrik te reuh te pawh hneh lo kan vui liam tak, cancer hrik te reuh te te pawh hneh lo taksa chu. Ei suk tereuh te te pawh hmelo taksa chu ama taksa ang turin a siam thar tawh ang a, chatuan chatuana thi thei tawh lo taksa kan chang ang a, thihna ngei pawh chu a thi ve tawh dawn ni. Hallelujah! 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 Chuti hunah zet chuan unaute u, sual rapthlak taka vawiin ni thlenga thihna rapthlak tak tak kan tawrh thin te Lalpan min hnehsak tawh dawn ni, thihna ngei pawh thi tawh ang. Mizo tlangval Delhi a awm. Tun tuma Corona virus avanga thi ta kha ka rilru mi hneh lutuk. India ramah oxygen a indaih tawh si lo. A na tawh si a, symptom a nei bawk si lo va, a nat mit thei lo va ni. A tawpa thih dawn tep a, oxygen hip khawp chu hmuila ka dam chhuah ka ring a ti a ti a. Unau tu ka lainat lutuk. Oxygen awm lo vangin kan thi thin. Natna hrik lo pui pawmpui pawh kan thi thin a, kan taksa in a zo thlawt lo a ni. Mahse chuti hunah chuan unau te u, oxygen awm loh vangin kan thi tawh lo vang a, corona vangin kan thi tawh lo vang a, cancer vangin kan hre tawh lo a, AIDS vangin rilru hana a awm tawh dawn lo. Lal Isua ke bulah hruai kan ni tawh ang a, Lal Isua ke bulah chuan hlim takin Natna hlau tawh lovin, thi hlau tawh lovin, chatuan chatuanin kan awm tawh dawn a ni. Aw, a van hlimawm dawn em! Johana chuan engti nge a ti? Ngaite Pathian bawkte chu mihring zingah lo awm ta, ani chuan hnen a awm tawng a, ani chu a mi, anni chu a mite an ni ang a, Pathian ngei chu an hnen a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. An mit ata mittui zawng zawng a hru fai ang a, thin a awm leh tawh lo vang a, lungngaihna te, ṭahna te pawh a awm tawh hek lo vang. Thil hmasa te chu a ral ta a ti. Hallelujah! Hallelujah! Ziaktu ropui tak mai chuan he leiah Krista vanga kan tawrhna te, kan channa te, Lal Isua hrilh kan han tum ang a, kan chan nasat zia te, mahse vanram ropui zia leh mawi zia kan hmuh khan min hneh dawn lutuk a, sawi tur reng reng kan hre lo vang a ti ka ring khawp mai unau te u. Vanram ropuina, vanram mawina leh Lal Isua ke bul nawm lutuk avang khan leia kan harsatna, kan hriamna zawng sawi tum mala sawi tur reng reng kan hre lo vang. Aw, kan sawi tur awm chhun chu Ka lo van tuar nep em Krista avang kha. Ka lo van chang tlem em, ka lo van in pe nep em tih chauh lo chu sawi tur kan hre lo vang a, vanram hi ka tawrhna avanga lei tur ni se, ka channa avanga lei tur ni se, a lo van tuar tlem em, a van tlawm em, a van tlawm em, vanram hi a van tlawm em, thisen zara ka tai a van tlawm em tih chauh lo chu sawi tur kan hre lo vang a ti. Aw. A van ropui dawn em unau te u, a van ropui dawn em. He leiah chuan maw awm lo hian min ti na thin a, min ti hrehawm thin tawh. Mirethei chuan kan ngah ber chu awm lo va ni, tui a awm lo, eng current a awm lo, pawisa a awm lo, damdawi a awm lo, oxygen a indaih lo a awm lo, chaw a awm lo, awm lo hian min ti hrehawm em em a ni. Mahse chu hmunah chuan Lal Isua Krista ke bulah chuan maw awm lo hian min ti nuam thung dawn a ni. Enge awm dawn lo le? Lungngaihna a awm dawn lo. Hallelujah! Tan a awm tawh dawn lo. Hallelujah! Khawhar len khawm a ngai tawh lo. Hallelujah! Thin a awm tawh dawn lo. Hallelujah! Khan a awm tawh dawn lo. Lungngaihna tan a reng reng a awm tawh dawn lo. Hallelujah! Chu chuan min ti nuam thung dawn a ni. Hallelujah! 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 Unau, chu hmun nuam a kal tur chuan Isuan a ko se asin. I tan seat a awm ve sin. I seat kha midangin an luah thei lo. Mahse chu hmun a kal tur chuan khawvel nawmna leh khawvel chakna zawng zawngin i kalsan a ngai. Khawvel mang tha aw tia mittui nen pawh Kraws e khawvelah mittui nen pawh i vawn zel a ngai a ni. Chuvangin vawiin hian Lal Isua Kristan ka pa vo bik tawh lo ka la khawvel siam tir ata in tan ka buatsaih hmun chu chang ro ti min sawm mek lai hian chumi hmuna kal tur te chuan he khawvel kan bai bai ngam a ngai a, khawvel thil te kan kalsan ngam ngai a, amah nena kan inhnaihna dal tur reng reng chu mittui nen pawh bai bai ti rih mai rawh. Nula tlangval nawm chenna zawng zawng te bai bai ti hrih mai rawh mittui nen pawh i thian tha tak mahse ring lo tu nangmah hruai sual tu tute pawh kha bai bai ti ngam rawh zuk leh muam ei leh in tha lo ruihhlo tha lo hmeichhia mi patna sual khang zawng zawng kha chatuan hmun a hruai thleng dawn lo chia bai bai mittui nen pawh Isua Kraws ka vuan zel dawn ti tu te chauh An thleng dawn. Mi thianghlim te khawpui a ni. Sual kalsangtute tan a ni. Sual vanga tuara mittui nena inchhira Isua Kraws vuan hram hramtute tan a ni a. Chutah chuan unaute u, sual vanga lungngaihna tan a awm tawh dawn lo. A va nuam dawn em! Chumi hmun kaltu chuan Isua Kristan a sawm che asin. Vawiinah a sawm mek che a ni. Chumi hmun kal thei ngei tur chuan vawiin ni ah hian he vanram nuam leilung pian hma Lalpan hmangaihna avanga thisen zara min lo dah sak tawh, min lo dah kham tawh, chu Lalpan vawiin hian chang ngei tur chuan a duh che a ni. Chuvan kan zavaiin chumi thleng ngei tur chuan i inbuatsaih sauh sauh ang u, a rei tawh dawn lo. A rei tawh dawn lo. Tunlai thil awmzia te kan thlian a rei tawh dawn lo, lo kal chu lo kal thuai tawh dawn a ni. Unautu, khawvel hi chhe zo tawh, a buai zo tawh, kum a tel a chhe zual tial tial, a ni tel chhe zual tial tial. He khawvel kan awm lai hian eng ei thlak hlelh le? Isu ka duh ber che, Isu ka duh ber che, Lal Isua neih ka duh ber tiin Isua rawn thlang rawh. I thlan phawt chuan chu chu i tan Lalpan a rizap a ni, a dah kham tawh a ni, Lalpan a lo hmuak dawn che a ni. Kan mit a mittui zawng zawng a kut a sernung ngei chu min hruk sak tawh dawn ni. Hallelujah! Hallelujah! A van hlimawm dawn em! Chu hmun thleng ve tur chuan unau Lalpan tur a sawm mek che a ni. I inbuatsaih theuh ang u. Lalpan a tute kan za tan malsawm rawh se. Amen. Amen. Chhandamtu tak chu ka va ngai em ve aw. I khawngaihna thar ruiin min kai. God chuan Bible min rawn pe a, leiah ka paih thuai mai a, nilengin kar tluanin Bible chu chutah chuan a awm a, hetah ka awm e min chhiar rawh ti ni awm tak hian. Tichuan nakinah chuan Bible chu ka la ka chhiar ta a, tichuan ka buai tan ta, kei ang misual zingah pawh sual ber hi min ngai.